Khawvel hi a ngui zo ta niin i hria em? I hawina lam apiangin a ti hnual che em? Mawi i tih te kha chuai ta vekin i hmu tiraw? I tukverh kha ti fai la, khawvel hi a tharin han thlir leh teh. Pathian min dahna hmun chu khawi pawh ni se, chu mi hmuna ka hmangaihte tan mawi taka par ka thlang. Anni pawh hmun danga khawi sawn tura thliah ka phal hek lo, thliah hnu pangpar a vul ngai si lo va. Ka chunga thil lo thleng tur te, ka chungchang thu miten an sawi dan tur leh ka nun an ngaih dan turah thu ka nei lo. A lo dawngsawngtu tur ka thinlung leh a lo dawnsawn dan tur erawh ka thuhnuai a awm a ni. Thinrim emaw changa thawkha pui pui kan chhak chhuah te hian mi nun an tihnat hnuah an thi mai lo. Kan nunah nungin a rawn let leh thin. Pathian thu chauh lo. Mihring thu pawh hi a nung tih hi ngaihtuah thlen a ngai e. Fiamthu pawh ni se a thu lai kha a nun dan leh a hnathawh theih a ngai reng. Fiam phena miru chunga inhliam hi a nat dan a nep bik hauh lo, engkimah fimkhur a ngai a ni. Mi dik lohna leh fel lohna lai hmuh theih em em mai hi mit varna aiin mit delhna zawk a ni. Mi thatna lai hmuh sak hram hram thei khawpa mit var te hi an va hlu em. Hmun i tlawh tawh zawng zawngah khawi hmun nge i ngaihhlut ber? Kei chu ka naupan laia ka thut fo na ka pa mal chung leh ka nghen nin ngai loh ka nu awm. Chu hmuna thlamuanna leh lungawina ka chanchin te aia thil hlu zawk khawvelah ka la tawng leh lo. Inchibai satliah pawh ti thei lova ka nawm chhung a rei ta. Ka chanvo ve reng emaw tia ngai ka lo neih liam mai thin tam tak kha. Pathian khawngaih thil pek hlu chung chuang an lo va ni em? Lalpa ka lawm e. Maimawm mahin a ri sin tak chu leirawh chan aiin a thlanawm zawk tih hria. Pathianin ka tana min pek ho te hi ka tan an tha ber engmahin thleng ka phal lo. I that ve na lai ngaihhlut sak che a, i nihna ang ang a pawm thin tu che chu eng ang mi pawh ni se zah in ngaihlu rawh. Anmahni avanga vawiina i dinhmun kha thleng i ni si a. Hlimna, mawina, lungawina, chakna leh hnehna hi thinlung dikah a awm. Chu chu mitinin kan nei thei vek. Chuvangin hringnun hi a fair ka ti. Mitin hian ze chi hnih, ze tha leh tha lo kan kawl vek a, kan chawm that zawk zawk zia chu kan nunah a chakin a langsar thin. I in enfiahna tur darthlalang i hmaa Pathianin a hun sak che, i lo vawm keh zel ten engtin nge hma i sawn thei ang? Eng thil ah mah duhthusam a tha, beisei buai duh suh. Thil engkim duhthusam a tha a, dawnsawn tum zawk rawh. Thil dang zawng zawng aia sum ngai pawimawhin sum i um nge? Pathian ṭih chungin rinawm takin hna i thawk a, sumin a um zawk che. Thinlung taka i nuihpui theih mi chu ngaihlu la, ṭawng sual hlau hauh lo chunga i titipui theih mi chu chelh tlat rawh. Kan fel lohna tuipui ve lova min hliah khuh sak hram zawk thin te hi kan tana Pathian thil pek hlu tak an ni e. Fak lawm lo leh mamawh lo kan awm lo. Fak reng ngai ni erawh ngawt veina chi khat a ni a, a him lo. Mi rilru klek chungah thu i nei lo. Ngaina lo tu che avangin buai suh. I tih theih sang ber midang chungah ti zel a. I Lalpa ngaichang reng la, midang ngaihtuahna pawm chep chhungah erawh tang duh suh. Pathian meuh pawh hian mihringte duhthlanna hi min zahsak a, chuvangin hlim hi ka thlang tlat zel ang. Pathian kut thlalelin hmun dang thil dang ka lo melh thin a, engtik lai pawh ka kianga awmin ka hmangaihte kut hmangin duat takin min chul thin tih reng ka lo hre lo. Tap thin ni hi ka zak lo, tap chung pawha hma lam ka pan thin avangin. Kan phur chu eng ang a rit pawh ni se, Isua nghawngkawl hmangin phur ila, kan phur zo ve zel mai. Chu nghawngkawl chu i thu ni se tih theihna thinlung hi a ni. Ka sualte kha a nasat em avangin i sualte ngaihdam a ni ta, min titu Isua kengah chauh ka thla a ngam a, amah chu ka thlahlel em em reng a ni.